Movie Plus channel kan lo le ta diva holma chunzom na Viviani le a assistant Claudia te chuan colony beitura barona le a haute kaulu chu unreal thuta a chuti lain gerapo damdoina a hliam alo en kol sakve mek bok atuka Vivianin Hmeichhia te chu kau khomin in karai chungchang thu asoya naw pai chu Hmeichhia te nuna thil poimo tak pakhat ani thu te soin abikin high school zirlai titan ham chat na tam tak andon thei thu te asoi mo hlom chuti lain Lisa le Polina po gera anda na room ko ta law omin anaw ti meka Polina chuan afanu hnena nu ni tura ai in pele pe law azo chuan oti in Lisa in law chang gera an mason lam apan ve shet awangin hospital chang anaw chhuwa tira Lisa le Polina ten ron lamin function ane na muna an shwai tlang hal nuni chak tak Hmeichhia te gera an amuin achak ve MT in Lisa azodvat Mahse achan ma hawin achanu tania chuan function ane na mun chu fankwal puya aron soma chuti lain Vivian chu Polina nena kalin infiam na pakhata in el puya ta naron som ve bok atira Polina chuan nialviau Mahse Vivianin nu isa siam na amantaka chuan atelve a in el na zongzong duhthuwa Polina in nena achanzi lawangin Viviani chu athin ur hle mai Lisa le tania pon function ane na chu fangkwa zilin theater pakhat an lut lola chuta chuan Hmeichhia Mipate na an manglai video an lo en meka tania in mu nom ati em lain Lisa eroin Hmeichhia Mipate na chu Hmeichhe ngai sakna ang mai nia sia in mu she omati awang chuan achwa sanwata function an chan nuwa gera chuan Lisa nena inka prai chop tur po a lottery an manangai awangin chu ai chuan Mipane na sex pangai tak man mai chu adu jok lawim ni ti in a thlem Mahse Lisa chuan slum area a an chin dan chalo chu a chalo ti in alo nara gera arut na chu an bula omve tania in lausia in alo phuru hle mai gera chu vatnai sokin ama chu mutpui mai turin awasoma chu vele gera chuan amit mein Lisa phalna adil zewa Mahse ani chuan engtin ma alo tilaw chu wangin tania som na chu alo pom ve a reilaw te nuwa function chu chanin lottery man tu puan a hun nei turin contestant te chu stage a aron ding chuak vani thlak dewin Lisa chu lottery man tu naw pai tura an thlan chhuwa ani hlau mai chu vele tania chuan gera chu akuta kain arum lama ashwai zuya video an entira changa athil thiam thar te chu showin gera chu mutpui atum ru hle Mahse achezia chuan gera chu atiphur ve hau lo rang takin achwa sana functiona Lisa in winner ani awanga lom tho asoi mek lain gera po aron let le chia alom tho soi lai chul chakin anin endun tarana reingel anin mel nuwa Lisa chuan aloman don chu narin gera avapan thokle khata rin lau takin berona le achui shuai te chu colony run turin anon lang thut mai Polina chu an man ngala Hmeichhe dang po man tuminan Viviani soy anga thil anti nuwa beronan kolin an hlo pitorin aphut zuya Mahse Viviani chuan athutiam sutin thuruk asya nemlu tukawangin berona chu lo alo pedu hau lo ngay na zong te ni chuan milaw like sakla subscribe button khamilaw me sakvi keu bokla athon vikani kha o reilaw te nuwa Viviani security te ron thlengin berona chu silain aron tina chu vele athorwal pui te chuan lau takin berona chu an tlan san Mahse berona pon asilai manga Polina tin vatin security te lakachang atal chuak thei sham mother center a Polina chu shwai lutin room chunga ainkal nan puya chu room chu note siam na tur Mipate da thatna alawni chuti lain Lisa le gerapo in chunga an sahim na zongin anin kal nan ve bok anu Polina chu biak tum thin Mahse atlang thei der law achan azon ngial nuwa a AI chuan tunge ani po she thei lawin
na alaw thok to reng law alaw ni. Chu vele an nu fa chu miswal te bitum berle Viviani tan mi nok sak tak an ni ti a she thiam nga la. Arin na ti chiang turin TV a chuan Viviani le Berona te tho hauna video clip toite alaw lang bok. Sin dot lia Berona naw te pathum chuan Lisa ipi ania chumanin tilu inanin an ina an shuaya. Inan thlen vele miswal te chuan an ril cham thu soin eitur peturin ania chuan chwa ngal. Chu vele rangtaka ania chuan manwa chu in chung mi te chu atin zuya. An ni chu an hlau thabar hle. Ai ina changa chwa tir talaw chuan inrem siam na anei puya. Du Hills Colonia khau taka 6 man phallau na dan an zam chu a chhiar thei a be se ani. Berona chuan chu hmuna changa an chhuat thei dan tur zotin Polina chu alaw vo meka. Polina pun afanu kol tumin abe na sa hle. Mahse atlang thei bik law. Thenim takin Vivianin abum dan zong te chu Beronan asoy sia mai. Chu vele Polina in ngai to na thar nein. Chu hmuna changa a chhuat thei nan apui tur thu tiamin. Mahse arut let nan Supreme Mother nena Viviani diklaw na zong apuang chuak turani ti in ain rem siam puya. Berona le Polinaron chuak chu security ten anlautin le chap mai. Mahse tunchum chu Polina in Mipate anda chat na bom chu akingklat. Security ten dan anlautum chuan ati mai lawani ti lantir nan Berona chuan Mipate anda na bur ti takte chu apai ke a. Chu thil an muin security te pon kong kianin an kaltir ngal. Gera le Lisa te po in chunga lawlatang dun rengin Mipale Hmeichhia dun tanana na chu an boruak po asang chawzel. Anin fop zuya. Chu vele AI Larissa chuan social distancing kalpui turin aron shil ngal. Mahse ani pahni chuan haiderin anin fop zela. At hu an zom law awang chuan AI Larissa nasat taka thinrimin reset chat ngai khopin a khol chu a chiat pha. Larissa dan a hmu vele a khol chia chu rem changa la in Du Hills Colonia member thar ang chuan Lisa chu a in registera. Kung kahong tura thu a pek nuwa chu ina chang chuan an tlan chuak theita. Polina le Berona te law langin Mipate da chat na po an law laking buka. Kalpa chuan titi dunin Viviani nena anin rem siam na baka ti sachak na phushuk nana anin mantun dan tele dan phallau shanga ain nam hnoi na te Beronan ashil chuan Polina chumakti luatawangin ading chot chuti lai chuan ania po a inrem siam pui Mipate nen Viviani building a lutin khoi antuma Mahse vane thak takin Julia sa aron lut hlau mai Viviani chanin chung mi te chu aron tukzal veka. Chumi nuwa security luber Claudia Colin Berona le Polina te chu arang theyang bera ahne na shwai turin thu apingal. Sindot lia security tamtak chu Berona le Polina mantumin aron thok chhuak rup mai. Lau thong taka an laudin reng lain. Gera le Lisa te chu Berona karnen aron kal. Thinrem le man mo taka Beronan kara changa gera anu chwa nuwa chu mun chwa san tumin rang takin akhal chwak ngal. Mahse Lisa chuan tidin tumin athei to pinalaw be ledve a. Chu wang chuan kar chu control hei thei lawin duma antang zuita ani. An zawaya an manvek nuwa Viviani chuan alawm na nipa fomin Julia sa chunom achen puya. Chuti lain chithla to khol te pon TV thu thar an puan chu en mekin an chida chat zong a chiat vek thu an shiat rwal chuan an zinga how to ber Lucia sa churuma rilruna takakalin a chap zuya. Gera po law thleng ngalin Lucia sa rilruna chap chu va thlematum. Mahse ani chuan chung thil thleng zong te chu Gera wang nia pu in alaw khoi ngala. Engkim mai chu Berona le Viviani ruwa manna ani thu Gera an ashil vek nuwa ani pon law oi vele main pui a inhuam thu asoi zui bok. Mu thei law dai da na bang sutlang turin darkar khatamel somria ta chaka antla na ngai thu Gera an ashil nuwa
Liusia se na bike chu la chhuakin chuang turin gira chu a hrilh zui. Darkar khatamil somria te chaka an tlan meu chuan hmuh theilo dai dan na bangpo hlotling takin an sutlang theita. Two Hills Colony lo langin Lisa, Polina, Ania, Baron le a chui shuai te mipui ma a din tirin. A shem nan Pacific Ocean na bol hlom zong zong thian fai tura thupe kan ni. Nikhat pum hlum top an kal hnuwa gera le Lucius tepo slum area thlengin gera pu nen an kal ngala. Ani chuan an college kal lai thalak hluite alo envel meka. Atupa le achan pa a hmu chu a hlim hle. Chutiang bokin Lucius apon slum area mi te zinga khosak chu nuam ati hle bok. Lisa le midang te chungai to in gera chuan Lucius nena anda anahmun she chuak tuatan chithla tu khol tu emober chu kol turin ashila. Lisa le midang te chu Two Hills khwale tuini na an hli sak nu in Pacific Ocean ti fai tura tir anni ti an shiat vele gera chuan apu nena an chan chwa the nan engtianga nga malak chi nge ti in azota. Chumi rualin an college kalaya thalak hlui alo endeng chu ai en pui. Thalaka chuan Lisa pi ania alo telvereng mai. Gera pupun ania aladamani ti asyat rualin phur surin a laptop avalanghala. Ania location chu azong ngal. Sin lawin thlakin an miman te chu Apple huana shwain na thoka chhor an tuma. Chu hmuna chuan Viviani le Julia sapo anun thlengvat. Athusui ako yang ila zom tur le sal angan na sat taka na thok turin Viviani chuan ashil hloma. Chuti lain gera tepon laptop manga an omnaron chui zelin an chui thlenna chuan tuma an lo omlo. Mahse an omna lai chu mu theilo bang omna chinani ti an she thwaya. Kaltlang dan tur shelawa an hoi highlight takin Paul pakhat squirrel te chu aron thleng hlol mai. An pu tu chuan rang takin an biru ngal. Chung Paul zinga an how tu ber chuan Claudia chu kong hon sak tura abiak po hnuwa. Kong churonin hongin harsan na omlawin an lutlang ngal maya. Chu thil gera ten an lau muin mak an ti hle. An lu ve the nan rem an ruat vata. Reilau te hnuwa squirrel member chen khat an lau lang le. Chung hau ma a chuan gera chu thom hno po Halloween alauding tewa. An ni chuan engsoi set lawin an manvat. Hmeichhia pakhat Katia nena an shwai zuya. Chunu chu Viviani chian chatak ni in gera achu ui ang lekin alo chebola. A chui shwai pakhat nena gera atan Hmaikor le chain lak sak tura ashil hnuwa. Ui ang maya a chebol midang tinen. Apple huana Viviani party buat sai chim turin a shwai. Eng tin emo gera chuan Lisa chu hmu in. Two Hills mipuiten Viviani thil ti swal zong zong an hmu thei nan. Zungbun thil record thei na. Lucius an apek chu ape chong vele a. Zan lau thlengin puanin chunga Viviani le Katia baka. Mipa ui anga an chebol te an khosalai record tumin Lisa chu akala. Julia sa chuan gera ta tu a hmu rualin gera aniti a shengal chat mai. Ahmai tuamna aphel sak rualin Viviani pon mak ati in athenrim hle. Achan chu ama hip tu ber ani tlat wangani. Hlau takatlan chiat atum na lama gera chuan puan zar chu aput thlapal hlawa. Dokan hnuaya Lisa chu laubi ru in engkim alo record vekalo ni. Viviani chuan rang takaman vek turin thu apeng ngala. Gera le Lisa te an manfil hnuwa. A chui shwai te nena Viviani chuan chemicals anti hmuna shwai turin ashil le. Chu hmuna an shwai chuan an chung tenen voi khatma anin hmu thei to ngai don lau ani. Claudia in Lisa I zungbun thil record thei na ahan en chu. Thil thleng zong zong kha Two Hills mipui te hmu thei turin alo thondar man alo ni. Chung thil Viviani nena athen hnuwa. Ani chuan evidence zong zong tibau tur le. Apple huan chu hal ngal turin ashila. Chu mai baka Lisa chu hmuna hnuchia mai turin ashil bok. Chuti lain berona po an shen be na hmuna chang har satit takin aron chuak thei hlau mai. Bolhlo boma abiru zui ngala. Two Hills lawlangin
tania chuan Viviani le Claudia te thalak leak out chu mipui hmuah tlang zarin ro rel na chu midik lo te kuta a om mek thu alo soi sia mai Viviani le Claudia te lo thleng ve che in chung thalak te chu alem mai ani thu in aron pha Mahse tania chuan a oi thei thlot lo apple manga che champu a hwam thu a soi chhuaka Viviani pon thalak chu alem nge ani ti soin apple manga che cham a hwam thu aron soi ve bok Mahse larin lau takin Supreme Mother Jagwiga Kristinovna chu akuta apple keng chungin aron thleng ve chok chila apple chu tania hne na pek nuwa chung mi pahni in king te chuan apple mangin chiah an chamta ve ve a Jagwiga chuan Two Hills Colonia thil thleng te chui chua ani ma lo zong ala cham ve reng tur thu apuang zui sin lawin thlakin gera pu chuan squirrels te be dan tur Luciasa azirtir lai takin berona aron thleng ve hlol mai anni chu aron zom ve ngala chuti lain hwan lama ania chuan mi pachai dan le man changkai dan tur te Lisa hnena alo zirtir ve mek bok colony lam lo langin Jagwiga le a haute chuan Viviani in chu dapin tun hnai loka thil thleng chungchanga record fel fai tak piturin a shil zui room danga Claudia I thu an Zofia mek lain Viviani chuan man mo phili in dan phallo a thil kol shang te chu ati che ngal veka hwan lama Lisa chuan aniai shil angin Julia salung thuzan turin a han chai vela Julia sapon a khosak dan mak takawang chuan phur takin puan ina ashwai lut gera pon alo murukur mai Lisa in akorkil chumwang changa a phelta ka chuan thil thlengin zwalam apanzel tho Julia sana soi chhuaka nakin loka anung chunga an hal hlum tur tho ashil chung tho ashat vele Lisa chuan lau takin chu hmuna changa an chhuat heidan tur azot ngal Julia sapon lainatin chhuadan kong ashil mek lai chuan ahnung lamachang gera an aron vot hlutop mai chu vele squirrels ten puanin churun lu khungin an pahni in an manzuya vanei thak dewin beronale gera pu te chu anon lang hlol mai squirrels how chu silain aron tina Mahse miswal how tu pa ber kostia chuan beronan silai mu po ane ring lawin alo nui so hle chu vele silai mu ane zia ti chian nan a khopa aka sak ngal thor nuwa a hmangai ber polina lampanin akala chutiang bokin gera apu pon ania gera apon Lisa an hmangai telam cheu panin an kal hloma Viviani chu korsen lar takha in Mother of the City ni turin thutiam lakna alo nei meka Mahse chung chu amumang mai alo ni athil ti swal zong Supreme Mother in a highland sak nuwa ani chu damdoi chak taka jectionin in shemna pindana an khunga tuna chuan Mother of the City atan Polina chu thlangin dikta karawrel turin le Two Hills Colony chu mun nuam zo ka siam atum thu asoi nuwa thutiam lakna anei zuya Mipate chu ziak le chhiar thiam lo le nungchang moi an latlak cham reng awangin andan omsa Two Hills Colony chunga lu ve khap anni na chu alading reng ti in athu soi ati topa ole khati song kha voina tana kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai hut saka atira changa top thleng min en sak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni man nuam vek ole